wash me in His precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Pathian chu ami ten tharau pol tharna an chana tharau lama ton hriat thar an nei nan tele ama ai pathian an hnai theina turin an nuna fiana tam taka thentir thina Exodus bung nia khan Israel fa te kha din mun thalo taka an din thu kan mowa chang som ni pathuma chuan tin heti hi nia ni rei fe china chuan ai gupta lal chu athita tin Israel tha te chu an na tho hau taka wang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hau taka wanga an aw thom chuan pathian nen a han thleng ta tin pathian in an rum chu a hria tin pathian in Abraham ate Isaac ate le Jacob ate nena a thu thlun kha a hre renga tin pathian chuan Israel tha te chu a thlir renga ti chuan pathian chuan an mani chu a zuk ngai sak reng boka heti lai hian Mosia chuan a pose thoa Midian ram pui thiam beram rola ven sak thrin Pathian in Genesis bua thil tam taka thlentir kha ai gupta rama nam ro pui tak apian chuwa theina na thlentir ani Israel fa te chu Jacob fa te som pahnih mangin anin thla pung zela mi rama chuan anin beng bel ve tial tiala amai ro chu ai gupta rama chuan saltang ang an lo ni ta an ma ni du sak thin tu lal a thi nuwa chuan an ruma ma se pathian chuan an hne na athu thun kha a hre reng ani thuthlung hlui mi te nuna khan Pathian thuthlung ti thu khan an nuna mun poimo taka changani manlai kha chon pathian om puina kha an du hun huna an chang thei lova a thuthlung mangin an hne na ain lara thu a soi the thuthlung kan ti chu pathian le mi hring te in kara in rem na siam an ta na thil tha ati na tur le mal a som na tur thu a thun na ni pathian chon Abraham hne na mal som na thuthlung a siam kha ala hre rengani Pathian le ami te in kara tharau manga in rem na siam hi thuthlung ani Pathian chuan thuthlung tam taka siam puya Abraham a siam puya Mosia po siam puya atum ve me kani Deuteronomy bungsom ni pariat le ni kwa khan chiang takin mutur omani hei hi ti chuan malka som chenga hei hi ti chuan an chia ka lawng che ti te mutur omani Davida ne na thuthlung an siam po a oma tin tu na Palestine ram kan ti Israel fa te ram ne na thuthlung siam po a om voin thleng hian he thuthlung awa hian Palestine ram hi ala buai ani tin nang le ke na kan hriat thuthlung thar hi a om le bok he thuthlung thar po hi pathian in ami te ne na tharau lama in rem na thar a siam pui na ani luka bung som pariat chang khat tin beidong lovin an tong trai fo turani ti hriat tir na turin an hne na te khin thu asoya ti kan hua he te khin thu asoi hi mei thai le ro rel tu chung chang ani mei thai nu pakhat hian ro rel tu fel lo hne na hian phuba lak sak turin angen na ani chon rei fe du lova ni ma sela anuwa chuan pathian hlau lovin mi hring ngai sak lo maila he mei thai hian mi ti buai ringa wangin a phuba chu ka lak sak mayam chu ti lo chu a lo kal fowanga min ti ha mai donani ati ril ruwa a fel wanga ti saktur ani lova anin wanga ti saktur zok ani kha mei thai khan eng wangin ro rel tu hne na phubalak sakturin adi eng wangin nge hne na kalfo a chan chu kha mei thai khan ama ti boy tur vocal fo ani lova adik na hre chianga dan chu alama tang ti a hriat sian wangani ro rel tu khan mei thai nu kha akhongai wangemo angai nat wanga phubalak saktur ani lova danina phora wangle danin ti tur a phuta wang chawati tumani nima sela avokal phone khan ra tha chu a chua thoti na ni chu nangpon wanra ma chon digna chanvo ineya chu digna chanvo chu thuthlunga inremna awanga omani isuan min thrian rengnan hei hi ti thin ro ati khan athi na chauka hre turin min ti lova athi na wanga chanvo tha tam takan neite hre reng turin min ti ha athi sena thuthlung thar chu chang ve theu turin min duani chu wang chuan sakrament kan kil hian tharau lama pol tharna chan ringot na tur ani lova thuthlung thara kan digna chanvo kan hriat that le na tura kil kan ni Israel fa te pon hlawa kan rum mek lai khan
Pathian chuan a thu thlung a hre renga ami te nena kan in rem na siam kha a thei gil lo Pathian chuan a tong trai na te a chang mai ni lovin thu thlung nena in zom na tong trai po a chang thina ni Bible a thuin ziak poimo em mai chu tong trai na hi ani tong trai na hi Pathian nena in biak na chau ani lova le mi ten van mi te nena le in rol tura kan som na man ruwa ani Khovela van lam na tho lo in rol tura phal na kan pek na man ruwa ani amai ro chu ril ru le ti tak zeta kan tong trai lo chuan chan na kan dong thei lo Israel fa de po Pathian ma an ruma ani chuan alo hria alo ngai tha a thu tiama arin om bokani har sat na le boina kara anom mek lai an rum ri chu Pathian in a hria an tha du bul Abraham ne na athu thlung po a hre reng bo nang po din mun khir taka iding ve mek mai theya phuar tu che anom po ani theya chu tiang huna chuan chan chuan ai chan thei nan le dik na thu thlung i nei te I man chuwa thei nan tong tra yang che chu tianga I ti ni chuan Pathian chuan nang ma ne na thu thlung in nei in rem na in nei chu aron hre reng don ani tuna chuan tong trai nei thlarau lam soi zoi na ani ringot to lova dan ang taka Pathian ne na in mu khom na hun ani Pathian nen chuan dan ang thlapa in rem na in siam to in shil non le na hun ani tin Pathian in an rum chu a hria tin Pathian in Abraham ate Isaac ate le Jacob ate ne na athu thun kha a hre renga tin Pathian chuan Israel a thla te chu a thlir renga ti chuan Pathian chuan an mani chu a zuk ngai sak reng boka Pathian chuan engtik lai pon a ngai sak reng thowa a thei hil ngai lo a mai ro chu hetia boina an to tak nuwa chuan a ma a thu thlung alo siam pui to te chu ti hlotlin a du to ti na ni thil engema phuar tu che oma I tang tlata chua I duwa I chuak thei mai boxi lova phuar tu che kha nang ma ain a chak jok boxi ya engtin nge itiam Israel fa te po an mani ai chak ai gupta mi ten an phuara an mani in an tal chuak thei lova ni kha kan ti ma sak bel tu chu Pathian au ani hei hi mi mal counseling emo kem chom som pahnia lu ain thil ati thei jok ani phuar be ini chuan Pathian aula ani chuan alo ngai thlange ngei don che ni kan in khom te po hian Pathian au na hun mang thinangu atam bera chuan midang thu sei kan ngai thla la te kan sa kan du tok mai thin ma se hei chau hi atok lo mitin in thin lung le ti tak zeta Pathian kan au angai ani tong trai na ti hlu em tu chu leile van in zom tir thei na ani na hi ani Pathian chuan Israel fa te po an boina kara a hre reng ani thu thlung hlui huna kha chuan mi tian tlang takin Pathian an be thiang lo ama betur chuan palai emo ai o tu an tir thin keini huna chuan tong trai na hmoin kan du hun huna tlang takin kan be thei zo kan van nei hle ni Exodus bung thum chang khat tin Moses chuan apu je thoa Midian rampui thiam beram rual awenga tin beram rual chu thaler thang lampanga chuan a khala tin Pathian tlang Horeb chu awa thlenga Moses chanchin chu kan hretlang vek ome apian tira tanga Faro farnu fapa om dante Faro ina enkol seilen ani dante le Pathian mi te chan chuak tu tur ani thu kan hre vek ome amai ro chu ke mani ang thovin anung ve ni in ka hria ma hun eng tak aneya ma se hun tha Pathian hun ruat dik tak atong thei lo thina Pathian in ala mu tir lo te kha a mu thei nan Pathian anor thin a hun ni lawa thil thlen tir atum thina mi hring thei na man atum thin Pathian in atana ruam man na nei kha a tha ema a ro pui bok ma se ani chon mi hring ril ru le thei na manga ti hlotlin atuma a hlo cham thin chu wang chuan kum somli lai mai thalera an wak vai ani kha ma se tu na chuan Pathian in adu dan ang takin ami te a hruai to don ani Moses khan mi hring a hruai main beram rual a hruai thin ma se mi hring te beram ang kan ni kan a tlat thin ramsa zinga hian beram the an a ber hial mai the ni hei wang hian Bible bon beram rual angin kan wak bo thin ati kha Moses pon mi hring hruai tu ani main beram rual te hruai tu ani masa phota Pathian in Israel fa te hruai chuak tur khan alo buat sei masa ni Faro ina omlai khan eng kimane
khovel thil engkim a du anei thei boka amai ro chu tharau lam puitlin na anei lo thung pathian chon kan tharau nu nangai poi mo berani Israel fa te chu ai gupta ram atang chon hruai chua an nia ram tiam lam an pan mek boka chumi lam pana an kal lai chuan thaler an pal tlang photangai engwangin mo pathian in siam thatura adu wangani Deuteronomy bungria chang khat le chang ni nungdama in oma in lo puk zela pek tur chewa in pi le pu te hne na lalpan chia acham ram chu in valua theinan thu pek voina ka pek tur cheu hi zom turin in film khur turani tin a thu pek te chu in zom don nge don lo in ril ru hriat nan fiat tur le ti hre om tur chewa thalera kum somli a hruaina zong zong cheu kong chu hre reng ro ai gupta rama khan ram tiam lam a thlen tir ngal lova ai gupta rama tang thalera a hruaya thalera tang ram tiam lama a hruai thlengani hruai chho in an oma siam tharin an oma an tum ram an thleng bokani siam that an ni ma lo chuan ram tiam ram an thleng theilo kha ram tiam thleng tur khan kum somli lai an nga kani Moses khan kum somli chung Israel fa te a hruai theinan pathian in a buat sai ani khatia Israel fa ten lungai an rum lai khan pathian chuan engi ati don an thelo ma se ani chuan an mani hruai chok tu tur Moses kha alo buat sai mek ani Israel fa te buaina le Moses buaina nei kha arwalin a hun taka a ching fel don ani pathian chuan hun ruat fel taka nei a chuta chuan thil in tong tur chu ain tong mai thin isua po kha dan ang thlapin a hun taka apiang ani pathian rem ro chu tu man kan threlok thei lova thleng ma tu rema thleng tlai turin tu man kan nor thei bok heklo pathian in a hunati ma chu engma a thleng ngai lo Moses kha Bible in horep tlanga omati mai lova pathian tlang horep tlanga a om ati kherani khami huna khan nim buka pathian van tir ko hian mei al mangin a hne na aron in lara tin a han ena ngai te nim buk chu mei in akanga anim buka ero chu akang ral silo tin Moses chuan kawa peng te rengang engti ziang nge ni nim buk sa akan ral lo he thil mak tak hi kawa ente ange atia tin lalpa chuan en tura awa peng chu a muin pathian in nim buka tang chuan a han kova Moses a han tia tin ani chuan heta hi ka ome atia beram a ven lai mek khan pathian omna hmuna omani horep tlang kha pathian tlang ani ti kan hria to kha pangai taka om lai le ni tina a tho thin pangai beram rual a ven lai khan pathian tlang chu awa thleng ta pathian chuan adam chan ti hlotlin hun ati to ani nge yang Moses khan enge adon nim buk kang a nim buka ero kang ve si lawani khatiang thil mak kha mu mai tur om lawa thil naran po ani lawa science lam le khovel thiam na pona soi fia thailo ka thil khan Moses mit ala ta chak bak ama ngei pon he thil mak tak hi ka vo enteng ati kha nang po inuna thil mak tak aum zia po i hriat lo thil i tong ve mai thei Abraham pona fa panei chun hal ral thil ran atana lan tura thu apek don khan mak atia aum zia a hrelo hle ni kha he thil mak tak tak tei khovel mai ni lo mu theilo khovel lama po mak le om ze hriat theilo wani pathian in tuna inuna I khovela I bulvela thilma hriat fiat theilo a thlen tir ani chuan inuna thil ti tum hriat tir du che anei ti na nia ngun takin lo en la lo bi chiang ang che Moses pon nim buk kang a mu khan afa mak ve kalam ngai mi lo tia kal son le mai lovin kawo en chiang te ang a tiang khan I bulvela thil mak thleng kha en liam mai suang che hei hi lo chin che ulakadu tin lalpa chuan en tura awa peng chu a huin pathian in hnim buka tang chuan a han kova Moses atia tin ani chuan heta hi ka ome atia Moses na ma thil maka mu awa en chian ma lo chuan pathian khana ko mi lo ti kan hre thei ome a chet ma kha chuan pathian a che theilo nang po I chet chu ma sak phot lo chuan inuna idu angin pathian a che thei don lo Israel fa te po be donga an rum chua che khan pathianin an thutlung a hriat reng thu a sei chuaka
Mosi upon ama thil thleng en chian tum a chet vele pathian in a awani tunlai ko vela chon thil mak mu tur awang to thil thleng turin kan be sei to ngai lo boka hei wangin pathian na tho tam tak kan mu mai thrin ani Mosi anga kan thil mu te en chian tum na le bel chian tum na kan nei to lova hei wangin pathian thil mak thlen tir mu tur awang to em ani pathian om puina chan kan duwa kan be sei ani chuan a thil mak thlen tir thin te po mu kan in be sei tur ani atan chuan ti theilo engma om lova ring tu te chuan thil mak thleng thei bo kan rin lo te hi kan pathian chuan a thlen tir thei ani ti be sei na le rin na kan nei tlat tur ani achang chuan pathian hian thil mak mang te in mi a be thina tin mu tir tum te anei thin chu wang chuan kan nu na emo kan bul vela thil mak eng wanga thleng nge ani ti po kan hriat lo te om ani chuan Mosi ang khan ngai taka en chian ve kan tum tur ani kan ngai poimo lawani chuan pathian in kan hnen a soi du emo min mu tir du te kha kan hlo pha thei ani ti in hriang kan ngai poimo lawani chuan pathian in kan hnen a soi du emo min mu tir du te kha kan hlo pha thei ani ti in hriang pathian thu tiam kan nu na thleng dik tura kan du ani chuan fiana min ma chon tir te tan chiat san mai lovin huai sen taka paltlang kan tum tur ani fiana hi mi te nu na a thlen da na in ang vek kherlo a then tan chuan a har sanga a then tan chuan ol sam taka paltlang mai thei bo aniang a inga po chu ni se kan ma zon theva pathian in min fiana en chin na min ma chon tir te hi a khongai na le zangai na dil chungin kan paltlang ngei tur ani kan pathian hi kan tan ari nom em a chu wang chuan ke ni po atan rin om tlat ila a thu min tiam te i hre rengang u